Happy birthday kan Birthday tih pawh hre lo hei. Happy birthday to you. Happy birthday Jason. Happy birthday Jason. Happy birthday to you. Le lo chem hlum a. A chem hlum thiam lo nia. Aw le, a u berili hian a chak tawh hmel mang i aw. Aw, a u berili. Chem kha, chem kha. Aw, le kha lai kha. Birthday boy hi la hi khai la to em la to e tu ti ka dat ka tham mai to don KFC te kimbap te cake te sweet te kan sem dawn a ni ran hian hei kan veng naupang Jason a thian te khai khai o lo kal ru le o he tah te rawn thleng ve leh zawk a te. Helai kan on a piah aw kha kha Baby shark baby shark te an tia baby shark Rini te pawh an thleng ve ta e ha aw e hei nuam an til lawk tawh aw Jason a birthday cake an rawn la e kha lo kian do le birthday cake tah khan va chhawp tawp mai a aw pawi lo pawi lo nuam an ti a ni aw aw hei Jason a birthday cake. A bo daih a hei hei he rawn thleng khawm leh zel e. Le an rawn tlan ang one two a an la in Infiam hei e khai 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 e sakawr a chuang e sakawr a chuang e Happy birthday e ni hei thenawm nau Jason a thian te zan lamah birthday cake leh eng emaw vel KFC te maw kan ei a naupang rual program awm leh ang tawh le le aw Jason a chi vei rawh a pi te kha e khai khai aw thu aw Hei chhun lamah a thenawm khawp veng Mohinga ruai kan theh dawn e va lam thiam ve aw e kha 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 hei a u te ho a thian te ho a rawn thleng tawh e helai hianin awle pawh a lo thleng tawh e tiraw Jason a khawiah nge a awm a aw Jason a hi hei aw KFC ania in Pathian chhawk zel bawk a chuan hetah hianin surprise leh khawp ka nia nga aw tikhanin hei an sem mek. Jason hi kum nena birthday birthday boy ania hei hei ei ber ve nasa thalak a chino kan veng naupang hi pek a hei he rin pawh hei a bei ve nasa a mah in a ei thiam tawh sawn hei chu a kha tih tawkin a inkhawrh ve thei lo ngawr aw ngawr aw a ti hian aw le a thei tawh e aw a dan dawn.